Nupakhat amria chuan a in Bawlhhlawh paihna chuan buruak te chu a khung khawm mial a chuti lai chuan a bulah chuan Nausen ban ron che hi a hmuta tlat mai man hmo takin ava pan hnai vata a khuna chu han hongin a thil hmu awang chuan a phul zawk nge a chu naupang chu tu fa nge mani le ti pa in Nausen chu an pom kanga chutia pom kang hnu chuanin a khongai thlak lo box sia tu han da rengot nge niang o heti ringot chuanin ka en kol thei om box si lo ti pa in a in lam chu a pan puya chutia pan pui lai chuan a pia chuan meiche pakhat thi awa hmu a hmu vele chuan an ko dinga chu nu po chu a lo ding ve ngal wata a hnuah chuan va pan hna in a bula va thlen chuanin thian nu he Nausen hi ifa ni lo mi ngati ngei kalsan de ya atia chu nu chu a mela chuan a rel ro na ti a hriat hle a trap treu chung hianin o kha Nausen kha ka fa chu ni e ma se ka fa kha ina ka hon pui theilo ani atia amre chuan ani theilo ifa nia helai munai da ngut theilawang a mel te tharo pui sia kha hon ro ifa nia du takin honang che ti pa in Nausen chu anu hne na chuan pek an tuma ma se chu nu chuan a lo vin ngal thot mai min ron nai reng su kha Nausen kha ka fa ni ma se ka hon theilo ka ti ni lom ni thian nu thili hre thiam lo ani kha tia soila chuanin ama ron ko tu chu an oma wang chuan an hoilet zak zaka chumi hnuwa chuan ron hoilet le in abula lung chu an charwata amria chu hantinin ti na ti du lo chuanin miron nai su kha Nausen ka fa ka hon theilo ani thili hre thiam lo ani ka fa kha ka mangai sin ka mangai lutu ka sin keipon ina hon ka du ma se ka hon theilo ani khongai takin ka fa kha min en kol sakang che thile hria thiam du chuanin min lo en thladon nia a lo thleng trep tawang kalwatro aron hmu ma che in ti in trap chung chuanin amria chu kalson tur chuanin angen lom loma amria chuanin angai na hrelo hle a chu nu mela chuan lungai na le mang an na tam taka hmu thei bok si adin ngai chuan ading renga ma se chu nu bok chuan kal tur chuan a ti lui le wang chuan amria chu man hmo takin akal ta ngala chu nu po chu in herin akal ve maya apia deuh Bawlhhlawh pe na chuan amria chu abiruta a chutia abiruk fel hnu lok chuan mi pakhat gomes chu nu lam tok chuan aron kala thinrim takhian ron ang ngal borborin no te chu khongai da ti in an zota chu nu chuanin ka chungai thil ti awang hian hremna ila tok molang ti in a una pa gomes chu an hril let ve a gomes chuanin engtin ai tia keima min pu let reng suang che atia chu nu ril ru chu ana ti chu a hriat hle a engwangin nge ka pu let lawang che ke chuan thatta ka neya thatta ka en kol chho ka duwa ma se nang chuan i phal lo tlatani kha unau pa farnu te mangai na chang hrelo ka nei hi apoi ka ti tak zet ani nang lo hi unau pa nei la ka ti hle mai miten om lutuk mai ma ni fa po ka en kol theilo ania nang ma wang ve ka ni ibial nu in hetiang hin fa pai se ka tiang hian ti ta se idu donem ni ten om lutuk ka ngei hluat che an tia chuti lai chuanin alu chu aron hai moya reilo te a chuan adin na bula chuan a let ta top mai gomes po chuan angai na a hrelo ve hle a unau nu bula chuan han thing thi in sumar engei an ti in a unau nu chu ala dam le dam lo amar te chu adek vela sumar chu an ko vak vaka ma se sumar chu a che haulo a thi ti chu a hreta maya he tirngot chuanin ani theilawang mi in ka tha mon ti don hrim chu wang chuan helai hmuna tang hin ka kal sanangai ni mi in rai che thia an ngai don tholom ti in a tho san ta deya chu mi hnu chuanin man mo takin akal ta daya gomes kalyam hnu chuan amria chuanin Nausen pom chung chuan sumar chu aron pana sumar bula chuan han thing thi in sumar chu an kuai jang thala sumar chu amena wang chuan amit chu an siam thate te a sumar chu tiang maya a chu a khongai hle mai ama hriat tok lek chuan an tong chuaka thian nu ka khongai hle mai che i chan chin kim chang chu engma ka hrelowa ma se kha i unau pa ni om takin ti dan che thang khanin ka thathiam mai ifa hi
idu ang nge chuan kalau en kolange thlamuang takin cholang che ti in a tho san ve maya chutia tho san nu chuanin unau palak tlak lo takin ei ni kha ti in a in lampan chuanin Nausen chu akal pui ta nga la a ina thlen nu chuan Nausen chu leya pon pha chunga chuan an muta Nausen du tak chui ni i khongai thlak le mai ma se ke hian en tin nge ke en kol pui tin theyang che o nute tui ka nei boxi lo ti in Nausen chu an fop vela chu Nausen la chu a fel phian le ngal amria chu han tong chun zomin ke ni lo mi hausa deuh te hian nang hi lo chhar che sela thatur ania ma se kachunga nang en kolna chu atlata si inu du tu sam ang nge chon en kol te chu katumanga ma se inu mit chu katlung zo kher lo mai the ni mangai takin ka fa angin ka en kolang che ka mangai lutuk che boite ti in Nausen le anu awang chuanin alung chu a chel hle a boite he tirangot thi chuanin engma ei tur nei lawang chu wangin na dang ka zona ngai ani tikhan lom lok ro ti in Nausen chu an tho sana apia dewa chuan han kal phein lekha khong bom chu awa hai rak raka lekha khong boma file chu han la chuakin chu file chu an kewa chu file en ba chuan han tong chuakin heti mai hi ka thiam na ni boxia ma se na chu ka zon nge ngai ni he no pangwang tal hian ka tho angaya chu wang chun pathian in min khongai nga na chu min peshim shrimang boite na zongin chu kang o atia chu min nu chuan Nausen chu pumin kholai chuanin a chuak ta a kongpui dunga chuan kal zelin a hnu rei vak lawa chuanin banathil intar chuan amitala tariawa chu lam chu an pan hnaya banathil intar lekha intar chu an en chianga na ruak alo in ziak hi lo ni in man mo takin lekha chu an la thla a chutia lak thlak nu chuanin chiang le zualin an ena chu lekha chuan company pakhata na ruaka om thu chu chiang takhian a in ziaka phone number te po a in ziak chiang hle mai chu thil an en chiang chu na dil ngei chu atuma anui varvar mai Nausen chu han fop pol velin boite he na hi kan tilanga kan mu vai chuanin mo nute tui chu inei don shrim kawan lom tak em dalpa na min pengal don tlatin ka ria loko ro ho watang ti in Nausen chu a ho pui ta nga la inan thlen nu chuanin na dil na a in thuam na tura chuan a boi ta hle mai a thuam no bom chu an haya a hnuwa chuanin a hak tur omang chu a thlang felta chu nga thuam no hak tur chu han in thakin an hangal soka nalpo a in ti ve hle a hnuwa chuanin note chu han pumin boite voina chuan na zongin kan chuak don ni chu tab reng lo la itra chuanin min na min la du lo palange fel takin omang cho ti in a thut manang tang chuan note chu an tho pui ta a chu min hu chuan file chu kengin an in tlom tak chu an chua san ta nga la narok omna mun office awathlen chuanin meiche pakhat martina chuanin amria chu alo chiau aw wata amria chuanin helai hmara hian kapi naruaka omin ka ria chu deal turin karong kalani hei file te po karon keng vekania antia martina chuan amria chu an en chinga anhuwa chuan han tong chokin a hrim kha Nausen te ron pum ka ria ifa mi a ti in anzota amria chu anui varvara o ka fa ni hi na ka tholo chuanin he ka fa hian e tura nei don boxi lawa chu wang chuanin na dilin helai hmuna hian karon kal watani e ti in chu nu hne na chuan an hrila martina chuanin an en le wanga ani takmo ni e na hi chu poimo ve bokani ma se helai hmuna chuanin Nausen e na tho tur om ang chu a om ka hremi alo amai ro chu eron kal to hrim alom ome kan pu hne na po kalo sei hrimanga tu na ka tong khum dan che wang khanin chuti vakin iril ru ti nual chuang lo la kan pu hi pa fel takani ve bokania kan pu chuanin na chu tho tir mai thei sia sin ma se mo karin dan chuan Nausen ni pom wang chuanin a tho tir kher lo mai thei che ni chu ka hril lok mai che ni chu kha inau pom kha azung le nga le mani khalai kha hu deuh purin ka hriat ti in an kok zuya amria po chon chu tianga atong khum chu nuam chu atilo ve hle a bandeu chap hian ron tong chokin kapi azung lovin ka hria
a hu reng lo eng po ni sela in pu hne na chuan ka kal chu min phal sak thei angem na ka momo ani a chan chu mo ka fa hian e tura nei don lowa chu wang chuanin na dil turin ka rong kal to si a in pu chu mu ve hrim ka du ani an ti a Martina chuanin ni e kan pu chu kalo hril don alom kan pu chu tu na chuan a buai hria ama mu tum tu te po kalo nar zel hria ni nakinei la mu don ya ma se nangma mu kher po ngai lo mai thei file chu enge I profile vel kan en chiang photanga alo en chiang phot don ti na ni chu chumi chu ka vako muanga ti chuan hilai hmuna milo nga thei chuanin ka vakal sakang che an ti a amre po chuan ani chuan a lom om khopang chu helai hianin ni e ka profile chu a om veka nangin min kan lu sak thei chuan a lom om ngotang an ti a Martina chuan engpo ni se kan pu chu boilo kan phone photange o ti in phone chu an nek kanga an pu chu phone ni om tak hian an dial call vela an tong chokin sar I boyem hei na ruak ron dil kha anon om thar le a chu an file an profile vel hi karon pelok don che nia chu remem ti in phone a chuan an pi a chumi nu chuan phone chu handa in amrian hne na chuan kan pu chuan ron la ro ti a ma se kan hrileng che he na hi midang pon an dil ve thawa nang hian I ngei don ti na chuan ni lo ni o chu ka hril lok le che ni chu he ta tang hian kan pu room chu so ta la ni a kalwang ngai la ni chu wang chuanin helai hian min lo ngak la itan ron kala boi tha box si kan pu chuanin engtin nge I chung changa soi ta po chu karon ngai thla anga itan helai hmuna ron kal chen te boi thak don si a chu wang chuan itin don lo te po chu a hriat mai thesin atia amria chuan ichunga hian kalom hle mai atir kha chuanin ka be dong man dewa kha file chu min kan sak ro o ti in lim tak chuan file chu an pe a file chu Martina chuan lo la in amria chuanin helai hen kallo ngak reng che atia Martina po chuanin ole pu chu ka wa muwat ange nang pon he na hi mungei la ka ti pui hle mai che ti in a in hera amria te nu fa chu akal san ta nga la Martina chuan file chu an pu room lampan chuan akal pui zela akal konga chuan minan mulo chu an hoi kol de uzak zaka minan mulo nia a hriat nuwa chuan kongsira file pakhat chu ala zewa chuta lekha chu hanna chuakin chu file nen chuan an en kop vela abialpa gomesa file ngei chu aloni abialpa chuan he na hi deal ve se ti in abialpa chu tling ngei turpon adu hle a chumini wang chuan abialpa hriat lewin alo dil sak aloni file pakhat chu apia chuan a the phele a chumi nu chuanin abialpa profile chu a file ken joka chuan anda a chumi nu chuan an pu room lam chu apan le ta zela amria profile po chu ala keng zela anhuwa chuan amria profile chu han enin nang hian he na hi imudon lo hrim I lekha hi chumo helai Bawlhhlawh bom chan to khi ni eti in Bawlhhlawh boma chuan ada ta deya chumi nu chuan an pu mutur chuan akal ta ngala reilote a chuan an pu hne na chuan wathengin sar office na ro kan tar chu kha deal tu non om ngala chu wang chuan hei helai muna I office a karon kalani nangma muturan lo kal kha chuan I boi ka hlau box ya am profile te lo en masak du takin ti in karon kalpuyani an ti a an pu hanan despot chuanin na chang I hle mai tuna ero chuan kalo boi zo chiani a hrimin engzat in nge na chu ron dila ti in Martina chu anzota Martina po chuanin kapu naron dil tu chu pakhat chawala ni hri ma se I boi karina wangin ka soi tawng khan karon kaltir lo mai ni mi pa le ngalania ka hriat chen em le ngal ani chu kan tang kai pui viau mai the ni ma se nang hian I du lo chu ka hrelowa ke ma hriat dan mai le kalo rin dan vel mai nia o I thu ni eti in file chu an pe a hanan tesan file an en lai chuanin Martina chu lo tong chuak le in sar tuna ka soya wang khan la ngei ro pokati lowania ma se ama kha chu ka chiang ve thokhat khop mai mi papui tling takania lekha po azir sang khopania company danga po na thok to thina heng kan office kan narok ajeizia kan tho tur jeje hi chu a hre khopang chu kan hril non le mai che ni chu atia hanan despot chuanin Martina chu soi chu ngun takhian alo ena
an hua chuan file te chu an bi le thok a Martina chu la tong chun zum zelin sar ama phe chu tu na chun a hole dei to a I boi karin awangin nakinei ron ngai ven don ye ti in ama chu ka hrila a phone number po ka ne ania nakina karon thonang che I biak ve du hrim takin ti in a number po ka call thakia walong I number po anei nge sin ti in an pu hne na chuan an suya file chu hanan de chuan an khup thuka iti tha hle mai ni e chu tiangang kan hria chian sa na thiam chu a tha don khoping ka ria eng po ni sela kalau in ngai to non le photanga chanchin chu kan in thil le zel don ne o atia Martina po chu an nui san sana ni e sar ani chuan solama na tambuka kawakal le photange ti in an purum chu a chua san ta ngala Martina chu amria chuan Nausen pom chung chuan alo la ngak renga Martina chu ron kal na in amre hne na chuan kan pu chu boilu tuka kawa mu thei tro kani I chung changpo ka soi puina sa ma se tun din huna chuan ril ru la siam fel thei lawani achan chu he na dil tu hi nangma chawini lo tlata nangma aya ma dil tu mi pa pakha ta oma chu company danga na lo thok sil to lo thok fo to ni a chu a thian pa ni boxi a itan be se ya tle mai the ni atia amre po chu ameng dul rai mai engpo ni se thian nu imitran puina wangin kalom nu tukania o ti in lom thu an thrila Martina chuanin kan pu hne na chuan dot ka soi thei boxi lowa Nausen pomi ni thu pokha ka hril veka kan pu boina chan pakhat chumo Nausen hi office a iron roi reng don nge ti velte ni aril ro chuan omni ka soi tawang khan Nausen chu pom lola mi chia ngei helai hmuna thok turina duwa ma se Nausen ni pom boxi a chu tak chu aril ro boina chu ni kha Nausen khan in na ati boi thei che a ring tlata kalau in ngei to photanga ti na chan pokhan hi nga ria a hrimin ifa tu tur kha in lama inei lo hrim mi ti in Martina chuan azota amria chuanin o Nausen mai ni a chu wang chuan ka kalsan thei lawani in pu chu keima hian engteka nge ka mu ve thei hrimang mu thei dan kong min hon sakte a ti in an ngen le a Martina chuanin thianu karin ai ni fing lo dei achan chu a mai na boi zia thu ka hril vek to che ma se tu na mu min di le ania I ai ka vakal to nga tinge ka soi hi oi lo hrim ami ke chuan thei to pin na I mu thei nan ka pui chia chumi oi lo chuan kan pu mu chu I di le ania khai profile khan I number I address zong in ziak veka I tlin don chuan in kan pu chuan ron phone mai che tu na chuan I ho thei to e atia chumi nu chuan amria chu ngoi rengin akal ta nga la amria chok ta chu munla kalma chuan in ading le chota Martina chu amirin zong chu ani hau lo mai company nei to pa chu mu ngei chu arel ruka ma se a fasen nen chuan mu chu a hre ve boxi Amazon a chuan lekha khong bom chu a muwa boite so boma son lo mula kan pu tu chu ka va mu nge ani chuanin na chu min pe hrimang ti in lekha khong boma chuanin Nausen chu an muta chutia mu zon nu chuanin boite karei lawang min lo ngak rengang che kalau kal le watang na chu kan mu ngei ngai boxi a na kan tholo chuan ei tur kan nei don boxi lo boite lo tap reng suang cho ka hroi thei ngang lo che ni ti in abul vel chu an en zaka chumin nu chuan company nei tu mutur chuan akal ta nga la man mo taka kalin in chung chu awathleng le ngal maya ama tok zonga Martina local chu mu in abi ru ngal wata Martina chuan aron mu man lo hlau anuwa chuan abi rung na tang chuan chuakin an pu ber room lam chu apan ta ngala midangin an muang ti hlau takin a hoilet zoka anuwa chuan company nei tu pa ruma chuan aluta a ruman lu chu company nei tu pa chu alo om hau lo mai chutia lu nu chuan dawhkana thalak om chuan amitala tatlata thalak in frame sa chu wapan na in an en chianga he thalaka meiche hi chu ka mu nu kha van ang e Nausen nu kha ning ka hria sin le ti in thalak chu an da le a chumi nu chuan an thlek le wangwanga ang chu angani ma se hilai mun de om thu om boxi lo avan makve una wani ti donila an ni ka ring boxi lo atia chuti lai chon do kana chuan thalak pakhat chu a mule a chu thalak chu han en chiang le
Nausen nu ngei kha ani ti chu a hre chiang ta apia thalak in frame sa chu an en phele zoka chutia ngun dewa en lai chuanin room a chuan Hernandez chu aron lut ta zan zana aruma chutia lo om rengot chu makpo ti in enge karuma khati om ve ringota ti in an hawa amre chu a phu chiang hle mai thalak chu a hnunga thuk ruwata chuti lai chuan Martina po chu kholai kal chung chuan phone chu a ena chutia kal lai chuan Nausen tabri a hretatlat mai chulai vela Nausen om chu makati le hle a athlang chu han enin lekha khong bom chunga Nausen om chu a zumu a hi ngatinge hilai hmuna Nausen om ringot le ti in aphun chuka chumi hnu chuan Nausen lampan chuan manmo takin akal ta ngala Nausen bula chuan handingin khanu nau pom bok kha ni mo khanu kha alu lul riau mai Nausen ni poma wangin kanpu chu ain ngai tu ka ti vela wang khan enga mo hre chu ka nga ti hian Nausen afa pom lai chu ada kanpu muturin akala ni mo engpo ni sela he na chu I mulo to pang ti in phone chu an mangkol vela chutia phone man zo chuan Nausen bula chuan thu in Nausen chu an en chiang le te a chuti lai chuan Hernandez chuanin amria chu lo la haw le in helai chunga kom lo ti hrenga ngatinge karuma nangma chawei lo kalni ka ko lovin tu ma helai hmuna hian anon kal ngai mang hle nem an ti a amria chuanin ka ti palutu kapu ka ming chu amria nia ti in chibai chu antuma ma se Hernandez chuan alo chibai du haulo ka soi to chu riem karuma hian ka ko lovin tu ma non kal ngai lawania a hrimin enge helai hmuna hian ron ti tum enge karuma rong kal na chan hi hilaya I rong kal tur hi kanau te panan sei box si lo atia amria chu ain thlahung ve hle a ka ti palutu kapu in company a hian naro ka omning ka hria chumi deal tur chuan helai hmuna hian karon kala ka profile po helai thok mei che na ron pek to chekha mu ve hrim cheka do wangin karon kal non le ni e atia Martina po chuanin Nausen chu bomatang chuan an pom chuaka nang hi inu chuanin aron zong na sangotang che ti in Nausen chu akal son pui ta deya chutia akal pui lai chuan hrui chu a hnuk du le ngal chuti lai chuan Hernandez chuanin amre hne na chuanin I profile helai hmuna rong kalmo I profile chu aron thleng reng hle nem ti pa in thu thlenga chuan ril ru ha mel deuh hian a thun noka achal chu handom wangin angai tu na chu a boi mel hle a anhuwa chuan amria chu ron tong chok le in kapu iril ruwan boi mel ve a hrimin na chungchang chu engpo ni sela thil dang ka zot lok thei chengem ti in Hernandez chu an bi a Hernandez chuan o zot thie enge sei te che alo ti a amria chuan kapu khalaya thala ka mei chia kha inupui nge ibial nu nge min hril theim ka mu to nu ang riau atia Hernandez chuan chu tiang ang lam dei mo he thalak chungchang hi mo oni e he thalaka mi hi kabial nu ani e a ming chu sumara ni a kabial nu ka mangai em ani karil rui ti thal hle mai ti pa in thalak in frame sa chu an la a ngoi rengin an din pui le a chumi hnu chuan han tong chuakin he kabial nu hian kafa apaya tuna chuan kafa nen hian khuya ngen om ka hrelawani ani nen hian kumnga lai kan in zui to a ani po hian min mangai ve hle in ka hria keipon ka mangai hle ani ma se mo mak deuh mai chu fa nei don nei khanin ka hmungai to reng lawa ama hi voi tam tak phone ka tum thin ma se ka phone thei ngai mi lo in atangin na ron chu ngai box si lawa an ina ka kal thei box si lo ama hi ka ngai tak zet setani an ina tuna ama umnge umlo po engma ka hrelawani ani hian ka fa kha apai nge yesin ti in amria hne na chuan an thrila amria chuanin Hernandez ni na chuan kapu khanu kha ka hriasin khanu ibial nu kha athitoni ma se fa chu anei nge yelom a fa chu ke hian ka en kolani ani khan en kon turin min ngen loma a unau pala khan ati du da mel boxi khanu kha ka khongai tak zetani ti in Hernandez ne na chuan an suya Hernandez chuan chu thu an hria chu makati mel le mai khanu kabial nu sumar ngei kha ni mo ani chuanin ka fa chu nei mo nangin en kol mo
อันนี้ชวนสมัรจูคงเออมตีอินอันโซตาเรียชวนสมัรจูอาทิตย์ตัวนี้มาเซโมอาฟ้าไปอาฟ้าชินไงค่ะอีฟ้านี่ชวนินดำตะกินอีฟ้าจูละอมนี่เฮลัยมุนักรอนรวยกติค่ะมาเซเฮลัยถกนุกขานินโนเซนปมตีนมิโลสวยบกซีอะนังหมูไงจะฮิกระดูบกซีจูวางจนสุดาโบมาดาอินเฮลัยมุนักเฮียนกรอนกลานีอันตีอะนั้นเดซูอันงอยวังวังอะอันหัวจวนหันตรงชัวกินอันนี้จวนโนเซนบุลาจวนกัลพตังเมียงอาตีอะเรียบปอจูโลบุงหัดงัดินอันปนิจวนอันอินจุยชวกตังงาละจุดที่ไล่จวนมาร์ตินาปอจวนินโนเซนจูมุนดังอาจวนอโลสวนนะโนเซนจูอมุตินูจวนินนังฮีอินูจวนน่ารอนจงนัสดอนเล่ไม่เจอินูขันกัดทูโอยโลบกะที่เฮียนอินูจูอบวยเล่ดอนนิจูที่ขันนี่ดูเล่เลวตับวักรอกัลดอนนี่อตีปะอินโนเซนจูอากาลสันตะเดียเรียเลฮานันเดสปอจวนินโนเซนเรียนอดานาบุลจูอันรอนเทงเวจีอะสุดที่ดานาโบมาจวนหมูตักโลวางจวนเรียจูอักษรละให้เละฮานันเดสเนี่ยนะจวนินกับปูเฮลายะเงยเฮียนกระดานี่โดดก็สวยมีโลมีตัวหมอไล่มุนายเฮียนันกะลังโนเซนจูอันละได้ยังอีฟ้าจวนลานิชิมไงนักกระตัวบิกโลกับปูโดดก็สิลมีโลเจเนียเฮลายะเงยเฮียนกระดานี่อันตีอะจูวินนูจวนหานันเดสจวนินเฮลายมุนายเฮียนก็หุ่นลุตักโคระลินมินช่วยเทงอโมเองอมเจียนังเฮียนกับเบสนะที่ตัวจูมิรอนจกเท่าเท่าเลยกะริลรัวเองมาทิลดังฮีอิติเลงเลตัวโดนเลวันนี้ฮีเบสนั่นเองเฮลัยมุนายเฮียนกะกะละมาเซเบยดอนนะเฮลัยมุนายเฮียนกะตองเลสีอิติอังเลวเลไม่อาตีอะอารีจวนินโดดก็สวยมีเลวตักกะปูเฮลัยเฮียนนี่กะดานีอาตีอะจุดที่ไล่ตักจวนอันบุลาจวนมาร์ตินาจูอารอนกัลจานจานะมาร์ตินาจูรอนตรงชัวงาลินซาร์เฮนูฮีนิจินารองกัลโตตักเองก็ติงนังฮีเฮลัยเฮียนนี่ละจระกันปูอีโลติบอยเวลมนี่กันปูเฮียนนาตัมตะกันเอสินกันปูจูอาลาเบียกเทเลวกตีค่ะเองตินเงไม่อีโลช่วยชัวเทจอกเลยกัลโบงาโรตีอินเรียจูอาวินเจกะฮานันเดจูรอนตรงชัวกินเองปอนิสิละตูน่าจวนมินอนติบอยต่อสวงเจเฮลัยมุนเคลงอินนังมินช่วยชัวกันเนี่ยก็สวยตองคันนาตัมตักโถตูรกันเนี่ยจูปอจูเองมาถกเทเลวินมินเซียมันนี่อาตียเรียจวนกับปูมินดึงสามโรอาตียมาเสียหานันเดจวนินตรงต่อสู้กริงเจียเฮลัยมุนามินช่วยชูกะมาเสียโดดมินชิลนิฮีรูมะกรูไม่รอนกัลขันนาดิลตูริงกรองกัลิตีเตโรคะเฮนาฮีรอนดิลชุนจอมมีสวังเจนังเฮียนโดดินบุลิรอนจนะจูวังจวนินโดดกันออฟฟิศอาเฮียนอเลงเลวชิมตีเลวเสียละเกมินหมูตุ้มเล่เฮนาดิลตุ้มเฮียนเฮลัยมุนาเฮียนอีเกรอนเป็นโตมีสวงเจตีอินอัตรงคุมาจูมินูจวนอินเฮรินอากาลสันตัดเดียฮานันเดสกัลนูจวนเรียจวนินมาตินาเนนาจวนนังเฮียนินนาเซนขากฟ้าข้าอิเลวลัสโซนันิโมขานาเซนข้าอินปูฟ้าสินอินปูนักเรียดไว้จวนอันตียมาตินาจวนเอ็งตินไม่ตียกันปูฟ้าโมก็ดูเล็กก็ละส่วนงาก็ดูเล็กก็ละส่วนละวังาเฮลัยมุนฮีโนเซนน้ำมุนตุรานี่เลวชิมันนี่ก็ดูดาริงกติยังนังปนโนเซนขโมอีกาสันเดียลมตินอินนารอนดีลขโมกาเบลปาตันกาเลวดีลเฟลเวกโตเฮนาฮิจูอีหมูตันเบสเรงสวงเจอันนี้พอดตีอินอินเฮรสันเดียเรียจูอากาลสันต่างาละสูทูเรียนอันเทเจียงจูอาริลรูหาจวลเลไม่วันลำห้อยจวนอันตรงใจลัลปาขาโนเซนค่ะก็หูเลเทนันมินปิโรตินนาปอจูกระดูนี่อิจุงอาเฮียนรินนักหัดนาซาเนียนังเฮียนมินปุยสามโรตินทุดิกจูขาปาค่ะเรติรสามังเจตีอินอัตรงใจโจนูจวนินลุงไงตะเคียนอัตรปะจุดเดียลุงไงตะการตะไลจวนบอมบุลาสุยจูหันมูอินสุยจูอักลเพเจละจูสุยจูหันปตินสุยนาลมาจวนอักลเพเวเจละอัตโตปาจวนินโนเซียนจูอาวะมุตตะเล่าไม่โนเซียนจูอโลจับเมียเลวเลงาละบุยเตเฮลัยมุนาเฮียนอิเลวจาร์นิโมอีปายบุลารอนทรวยกตุมา
an lo da son wang chain ipa chuan ke hi min ring to lawa ipa nen chuan inin tong le the angem o engpo ni sela ina ho phatang o ti in chu Nausen khongai tlak tak chu pomin in lam chu apan pui ta nga la hanan despot chu office a chuan letin athuk thenga chuan athua voina athil tona wang chuan arel ru chu akal boi hle a dokana abial nu nena an thalak dun te chu an en le a abial nu angai chu azual le a chutia en lai chuan amut chu ron chokin mut thil lok chu an tuma reilo te a chuan mu hil ngal main amumanga chuan abial nu chu amua abial nu chuanin ngatinge voina ithil ton khai oilo ni ani khan kan fa chu a en kolasin ani khapan voto ti in abial nu chu amua hanan te chu tong chokin ani kha kapana ma se note kan fa chu ka mu chuang hei nem atia chutia tong chuan a har ta zuka amumanga athil mu chu makpo ti hle mai an thalak dun chu an en le a voina ka thil ton chu amak hle mai a tuna kamumanga ka mu kha sumar nang ngei hi ni boxi nang hian tuna khan thudik tak min hrilani ka rengani khanu kha ni chuan ka zon chhual engei ngei ngai ni chu ma se khanu kha khoya nge chena khoilai om nge ti pok hre boxi lo avan bui thak tak engtin nge ka tiang o ti in thalak chu a en wanga chumi hnu chuanin engpo ni sela CCTV en photteang a khoya mo ber chuanin note chu lang thei hrimang ti in CCTV chu an en ta a CCTV an en chiang chu athil mu awang chuanin ameng bial ko ka amria in afa adana lai ti a hruaina tak chuanin a hnuai thok martina chuan phone mang mek lai hi a hmua a ril ru te chuan martina hin helai hmuna hin enge kan kalmai na lo kalani mo enge mani ti le tunge biak ning o ti in angai tua a hnuwa chuanin CCTV chu han en chiang la in note apom chuak lai chu a hmulea chumi hnu chuanin he thili chu atak nge yani hi martina hi a in rol chiang khop enge mani chaning le thili abuai nuai ni hi khanu kha na dil turina ron kala Nausen ka fa chu ron poma martina hian alo ti boya enge om zile ril ru buai vekani hi martina hi mithra ni mi lawani hi nadil tura a file aron kena khanin mei chminga omlo hrim mi pa ne nan thok dun poni mai thei engemaw tal engemaw ka hriat chuangai ni atia thalak chu han en le in sumar tuna chun kan fa chu ka ron jong chok do ne atia ahnuwa chuan martina chu muhmasak tumin martina room lam chu awapana martina chuanin computer hi alo khoi meka anan te chuan martina chu han pe ngalin even boy omve bialok cheka duwa imanangem ti in hoi hom takin martina chu an bia martina po chu lo tho ngal vatin boy love enge ni kapu pui thena cheka nem ti in alo zot ngal vata anan de chu mong changa ron tong chokim a elai kan officer narwak chungchang khania I thian pa email thiat I soi kha elai hmuna ron thok tur chuan atling tak tak angem o ti in ka ngai tu ani an tia martina chuanin kapu ani kha chu fel lu tu ka ti kha aron thok tu hrimang alo tia hanan de chuan ani chuan ani kha mu phasak phot chu ka duwa keima ni na chungchang vel hi engemaw ti pui ka duwa phone in helai hmuna local tur hin lo ko la ka duani an tia martina chuanin helai hmuna local tu chun ko har sami alawang a number po kania iduang nge chuan kan phone nge o ti in dokana a phone da chu an la a chumi hnu chuanin gomes number chu han met chuakin gomes chu a phone ta ngala gomes ne na chuan an pui na mu du thu le official local tura ati thu chu an hril ngala gomes po chuanin chu tenga an pui na mu du chuanin official local vat tur thu te darin zan nge local hun tur thu te chu aran zot ngala martina chuanin a local hun tur te chu a hril ngal zunga chumi hnu chuan martina chuanin ron tlai reng sung che kan pu hi chu a hun tiama chuan ading he thina ni ti in phone chu ada ta ngala martina chuanin phone ada hnu chuanin pu kha ka hril vek tonia ani chu local don ania alo thlen don a chuan miron bile hrimang chumi vele chuan nangpoka ron hril don chenia atia anan de spot chuan ole that hlo chu miron hril don nia atia
Martina chun karon thil ngei yang cheti in Hanande suan pon lam chu apan tanga la chun hulamania Hanande se Martina chu an office mun nuam taka chuan thu in man mo takhian gomes chu aron kala athuam no te chu aron in siam thazung zunga chu vele chon Martina chuanin gomes a thom no chu an siam that puya gomes chuanin sar karon tlaim karon man mo lutukania helai huna min ko wang hianin kalom lutuk kamhing chu gomes ani eti in chibai tum chuan kut chu an phara muang changin Hanande spot chu a tho chuka chutia tho chu hnu chuan a korte chu an siam thale te te a chumi hnu chuanin kan lo ngak re lo chenia ti in gomes chu an chibaya an in chibai pa chuan Hanande suanin Martina hian I hming hi alam choka chu wangin nangpo helai hmuna local turin ka coacha kan company tan hian thane mingai puyang chumo an tia gomes suanin te reng mai in company tho hi ka chak zong takania Martina hian in chanchin hi min hril thina na ro ka vele ke pon rondir ka tuma chu tiang chuanin tun hun hi kan thleng ta ni hi nangin iti dan ang thok turamin ti ang chu thok turin ka in pe vekani Martina hian min puizel ka ring boka ka hrel lo chu Martina hian min hril ka ring tlatani atia Hanande spot chuanin a that lo chu engpo ni sela kha I profile vel kalau ento a mi za tak ining ka ria company chungchang kan soi ho lo ka ngaya chumini wangchun hilai hmuna soi chu rem lawa in panin ka ruma ngei lo kal ulaka duani antia chu thu an thil lai chun Martina le gomes chuanin nuaman ti mel hle mai Martina chun karon kalveang mo kapu antia gomes po chuanin ani hirong kalve dona mi ti in alo zot ve bok Hanande chuan in pani khana ni e nangni hi helai hmuna thok du nin nia chu wangchun in hriat dun ve ngai ni ka office a chuan rong kal don ni atia chutia soizo chuan Hanande chuanin arum lam chu apan san ta ngala Martina le gomes chuan nuaman ti mel hle a lim takin an pu chu an zuita a Hanande chuan ma ruai zelin arum chu an thlengta a an lam chu ron hoin atira chuan lim takin ani pahnih chu an betlang nel te te a an company kaldan phung chungchang vel te chu atira chuan soin gomes ne na chuan in thlahung lo tur chuan a hril ve boka Martina po chuanin ani hi chu a in thlahung lo hrimang ke hilai hmuna mel hriat sa ko boka ti in zangkhai takin an pu chu alo hril ve a Hanande spot chuan a that hlau chu helai hmuna local helai hmuna thok te chu in potlang vek tur kan ni e atia gomes po chuan adik chia ni e kapula Martina hi reng dona chu wang chuanin engma helai hmuna in thlathuna tur kan nei lawania itiang chu ka thok venga he company dan hian thahnem ka ngai khopang a hrimin kapu engti ka tangin nge karon thotan theyang ti in Hanande su azota Hanande chuanin alom hle mai I mela le I che je a chuan I phur ti hriate ma se he company a hianin iron tho ka ring lawani ti in an suya chu thua soi ve le chuanin gomes le Martina chu an in en he ho a suta Hanande chu han tong chung zamin Martina thil zo du lok chekane ani voina khan helai hmuna hianin amria kha alokala Nausen karom pomatia ani le lekha khong bom bul khulaya khan nang ngi ti hrim atia Martina chuanin I kapu hei ani nen he kanin bialom engma ti dang ka nei lo atia Hanande chuanin ani mo ke chuan CCTV ka ennet veka kalai hmuna khan phone chu I mang ngeya gomes nen hian inin biani chu ka ringani ati vele a gomes po chuan adikalom voina chuan miron phone ngeyalom enge chu omje ka wan thra thiam lo ve enge ka tan boen tur om vele ka thra thiam lo tak zetani keile Martina chu kanin benge ye atia Hanandes o chu a ring sot le mai ani le inin biak zo khan enge ti le kha le kha khong boma note om kha tunge la son le kabula no eron ka le khan note ka mulo ti ten isei vel ni lom ni atia an puin aman chuak chu Martina chu a lag thong le a gomes ne la chun kalang ti in kalmai chu an tuma Hanande chuan ding ngal ro u ati wang chuanin an ding dun le a Hanande chuan inga ti ka soizo ma khatie kalin tumni kha Nausen kha ka fa sumar ne na kan fa nge yani gomes nangpo hi ka chui chiang chia sumar u nau pa ini thil thui chu ka soilo mayang
tu na police ne na ka report to chuwa nakina thil chiang jok chu ko ta kan la hre em ang atia gomes chu a hlau thon mel le a kha ka faran thi chung changa khan engma in rol na ka nei lo ania ti in soi thiam chu atuma hanan de suanin kha police chu lo thlen to kha ati rengota an hunga chuan police chu lo umin police chuanin tu na chuan manin ni e khoya ma kalbo tum reng suang cheu atia Martina le Gomez su an hlau thon dun mel le a chuti lai chuanin police chuanin Gomez su alo nung khir mula Martina chuanin an pu hne na chuanin pu engma ka in rolo tak tak ania min hre thiam ro kha Nausen kha chu ka da son mai ani ti in an pu chu alo ko lom loma anan despot chuanin Martina le Gomez ne na chuan ka soi to kha nakina ko ta inin soi fel donia tuna chuan in soi fel hun lo officer không ai takin khami te kha min lo lak chu sak vate keima om ka du e ti in a hrila chumin nu chuanin police chuan akai chuak ngal dora chutia police in Gomez le Martina an troi chu nu chuanin Anandes chuanin amria chu zon chu ngei chu atum ta an office tua zol mun pakhata chuan an ding wangwanga ama hriat tok lek chuan han phun chukin zon ngai na vaka wang ve mole atia chuti lai chuan abula Bawlhhlawh bombula lekha chu azumu a lekha chu han la in an en chianga amria in na aron dila a file ron ken ngei kha alo ni chun handil na lekha chu ado kan a thleng mi si lawa makpo ati jok le mai a mele a ming chu a in ang chiang ni he number po oma ani chuanin ani chu kan phone te ang ti in phone chu a phor vata chuti lai chuanin amria chuanin note chu a ina chuan alo oi hleuwa phone ri chu han enin hanan des ti chu a hre thiam maya kalam mi lawang ani hian engtin motak meron ti le don ani hi ti in ai te a chuan a akle de ya chumi nu chuan anaw oi hne na chuan boite ipa khan kemin ring lo boxi a inu hi chuanin ke chumin ringa chin nang choi lian tur hian ka kuta da chenia ma se kha thala ka mi nen khan an in ang tak takem o ti in thlak chu han phor chuakin notable chuan thalak te chu an lek kang vela inu ngei chuan hi in ang hle mai hanan de sport chuanin ala ron jong chuak le ngei ang che awa han boi thak tak eng tin nge ka om zelang o an tia amriin phone alak thelo wang chuan hanan de sport chu arel ru aboi hle a amre profile chu hat en chiangin helai hian a address yen tekena injia kalom phone la thelo ma se kawakal watte ang ti in akal tanga la amria omna chu wachong chuakin amria chuanin Nausen chu lo chu pui atum meka an kot lai tak chuan in tokin an han in en ren rona amria chu ron tong chuakin nang hin ka thsoi oi lo ni lom ni a te ringota anan de chuanin ka ti pal tak zet ani tuna chuan ka oya helai hmuna ka ron jong chuak che alom ka ron phone chia ila thei box si lo helai hmun hi ka ron jong char sarani ama ka ti pakhat chu mo khalaya khan na ka ti le ron ti box si a ma se I profile ka mu box si lo pon Bawlhhlawh bo ma ka huwa khata tang khan in number le I om na hi ka ron mu thei ta ni khongai takin I chunga ka thil ti le ka trong khum che wang khan min ngai da mang che ka fa chu ka mu du ani sumar ne na kan fa ngei chu tu na ipom lai kha ni e tin mo thil pakhat kan officer na iron dil chungchanga thil buai noi te kha oma tin he Nausen ka fa ka mu theina na thil buai ombok chu rial vek kha nu Martina le Gomez su zela antang ngei ke hian an tan nan ma kala don ni ka fa ka mu theinan anin min dala nangin na I mu theinan an ni khan an da bok che chung zong chu ke hian kaman chuak vekani ti in achan chin tlang pui chu an hrila chumi nu chuanin alan de chuanin ani chuanin ka fa chu milo pom tir thengem ti in pom chu an dila amria chuanin theite renge ti in an pom tira hanan de chuan afa chu pomin an en wangwanga sumar ente hi kan fa kan pahnia kan inkar kan fa ngei chu tuna ka pomta boite I mela chuan inu mel ka mu the ni ma se inu chu he khovela om to box si lo apoi ka wan ti tak em ti in a trap zoya chuti la chuan amria chu ron tong chuakim kalom pui le mai che puhanan des ti khan Nausen ifa chu ikuta ka hlan nga la ni e atia
nan des chuanin ani the rengot lo amria ke hian he no sen hi ke en kol pui tling theina nang hi te la ngai lom khongai takin min pui ro imi pui ka ngai ania ti in a pui na chu ange na amria chuanin ma se ke chu he ti mai hi kanisia katan en kol har sa sia engting en yang nang chumi hausai nia midang poi om tir thei thawalom atia nan des chuanin mi hausa ka ni lo wasin mà se he ka fa sumar ne na kan fa nge hi alo pui tlin the na chuan kan nei zong zong po ka ui lawani chu tiang tu chuan nang hian min puya nga ya tin chu ba ka sumar kal ma khanin nang I hne na he no sen hi a hlan ani lom ni chu wang chuan he no sen kan fa hi ikal hla chan theilawang nang hian ifa angin ien kolanga ya chu sumar du thu sam po chu ani nge yang chumi tu chuanin ka ngen che ni tin mo ti in a ipte tang chuan che khi aron la chuka hei hi I hne na pek che ka du ni a chan chu kan fa hin nangin lo en kol lo la chuanin ke hian ka mu to top lawang ani chu ril tramin helai hmuna hian a thi om sia chu wang chuan he ka thil pek che hi khongai takin min lak sakro atia amria chuanin chu tiangin min nor luisu kha puisa kha che kha kala lo topang kha aya thil dil du che ka nei ni ka dil du jok cha chumo a ma khanin I office in company na karon deal ka ti kha khan na khamin pela tok mai puisa chu ka du lawani chu ti chuanin ka tho hlo ngei chu ka mudona lom atia chu mi hnu chon hanan te chuanin ente hei helai hmuna I khosa I inte han ente he che khi lala puisa I la chu ka nga I inte puisa thapot dona lom kan company a chon na poi thok thowanga enga tinge puisa chu la ke hre ema khongai takin puisa chu min lak sakro I tho hlo thowalom ti in chek la tur chuanin amria chu an ngen le a ma se amria chuanin ni e miron mu pui angin heti mai hi kan in chu ni a ma se he ina hian hun rei tak kalo khosa to a kalomin kalhim ve em ani ka soi to ang khanin ka du chu in company a chu min tho tir la ni mai ti in an company tho chu a deal le a chu min nu chon hanan de chuanin I thok khopang kong company a chun I thok don chiang alom ma se ka ngen na chakha min la chang lo tlat he kan fa hi min an kol pui theyangem a chan chumo lo lian se thian te han kom se midang chuan nu ini lo ten ti don si nang hian fa ang tak takin he ka fa hi min an kol sak la ka du ni chu tiang tur chuan I ti theyangem atia chu thu amre nang thria chu anui var mai ani chuan ka fa ang tak takin ka en kol theyangamo chu tiang chuan I phalmo ti in an zot le a anan de chuan te reng mai ke pon ka fa ti in ka kowanga nang pon ka fa ti in kowanga nang chu anu ini nga ke apa ka ni ang chu ti chuan he le a hian kan fa hi riang vai fa ra ani ti ain se don mi alawalom tin kan panin kan oma fa ra ani lo bokang ti in amria hne na chuan an soya amria lom lu tuk chu a trap de pura ani na taka chuan anan des ne na Nausen han hlan po kha a hre ve le ani anan des su tong chun zom zelin helai hmuna hian nang chui om tol wanga ka fai en kol don chuan kan inei omangai bok don ania chu thleng chuan ingai tu ngai ni o ti im amrian he na chuan an soi dap dapa an ria chu an ngoi deuh wangwanga anwa chuanin helai hmun kalsan chu ka hre hle maya ma se sumar du dan chu ani ka ring boxi anu kani chu iphal tak tak mo ti in an dil le a anan des chuanin ka phal tak tak alom nang ba ka nu turi omlo hrim kan soi to kha nangin hra chiang zo kang sumar chuanin en kol turin a pe che ni lom ni tuna karon in rol ve mai ni nang ma zara liu he ka fa hi ka muthia nang hian lo charin lo mulo la he no sen hi mithi ani dei tawang nang hi atan chun itang kai lu tukani chu wang chuan I tha theilo hrim ani ti in ni sang chuan amria chu an hrila amria po chu alo ni var mai chu mi hnu chuan an pahnih chuan Nausen chu an han hnaya an pahnih chuan Nausen chu han dom wangin an fa ni ve tur chuan an pom ta a ole khati zong kha tun truma video kan da le theite alo ni le tarang mai clear tu le ngai thatu te in mi du sakna kalom thin em a top dan hi du thu sam lo thin zel ani e ti kha keipon kan soi le mai ange o in zawai in clear tu ngai thatu te hun man nuam le vek ule